thian thu thiang ni milo ngai thlang u he bright ne na le khathon bung khatna tangin fapa a pathian thu soi pathian ma sanga thla tu te hne na bung tam tak le kong tin reng a zol nei te a thu lo soi tu khan heng ni to pa hian keima ni hne na a fapa a chuan thu a soita chumi chu engkim ro chung tu a ruata chumi po chuan khovel te chu asiama ani chu aro puina eng le atak an pui ngei le ama thil ti theina thua engkim tung ding tu ni in sualte atlen fai hnu in chunglam ro pui bera ding lama khian a han thu a van tir ko te aya hming thazok aro chun ang nge in an aya ro pui zok alo ni to si a fapa van tir ko te aya ro pui van tir ko te zinga tu hne na nge heng thu hi asoi ngai le nang zong ka fapa ini e vo in hian ka hring che ani ti le atan pa ka ni anga ani chu ka tan fapa ani ang ti hi tin fatira chu khovela atir don lai khan pathian van tir ko te zong zong po in ama chi bai buk ro se ati a tin van tir ko te chungchang thuwa chuan hei hi asoi ani ani chuan avan tir ko te chu thlia a chantir thina arong bol tu te po mei ala a chantir thin ti hi fapa chungchang thuwa ero chuan hei hi asoi ani o pathian ilal thut pha chu chatuan in om tur ani dikna lal tiang po chu ilal ram tiang chu ani felna chu ingai na a bo chhian na chu I huat kha chu wangin pathian I pathian chuan I thian te ai chuan hlimna hriak a thih na sat tak che hi ti le nang lalpa atirin leilung nga chan I phum to a van te po I kut chuak ani chung te chu ala bora langa nangero chu om hlen turini tin chung zong zong te chu silfen angin ala hluyanga puan angin izial bokanga silfen ang main ti chuan alo dang lam to ang nangero chu ipa ngai fowa ikum te po aral lawang ti in nima sila van tir ko te zinga tu chungchang thua nge hei hi asoi ngai ni I hmel ma te I ke pha nga chana ka siam ma lo zong ka ding lama thuro ti hi anni zong zong chu rong bol na tharau chan dam na ro chung tu tur te tan rong bol tura tir chhuwa anni lovem ni bung ni na chan dam na ro pui chu wangin benga kan hriat te kha thahnem ngai takin kan poisa le zwal tur ani chuti lo chuan kan tol bo hlau da ange van tir ko te hmanga thu soima kha alo hne a bo chiat na le thu oi lo na tin reng te chuan thungrul na fel tak a mu zel si chuan heti ka wa chan dam na ro pui hi thla thlamila engtin nge kan tlan chhuwa thei te lu lang chu mi chan dam na thu chu atira lalpa hmanga soi ani to a hri tu te chuan min ti nge saka pathian po in chin chiana tele thil mak tele thil ti theina tin reng te nen ama du angze la tharau thiang him thil sem te nen chuan anni chu a hriat puya chandam tur min hruai tu khovel lo la tur a chanchin kan soya chu van tir ko te hnuaya zonga da lo nima sela mi tu emo chuan khoya emo heng thu hi soin a hriat tir ta zawk mihring hi enge mo ani a I hriat reng thin ni mihring fapa po hi enge mo ani a I kan thin ni ani chu van tir ko te aya hnuain I siam ri a ro puina le choi moina I khum tira I kut chuak chunga te chuan ho tu a I siam boka a ke hnuaya te engkim ida a ti in chuti chuan engkim a hnuaya ada awangin a hnuaya da lo engma anei lo ama ero chu tuna zong engkim a hnuaya omin kan la muri love nima sela isua van tir ko te aya hnuaya siam ri achu thina tuar awanga ro puina le choi moina khum tira omin kan huta zo kani pathian khongai na zara thina chumitin atem sakna turin atan engkim oma azara engkim omboka tan chuan fa tam takro puina a hruai lu zongin an chan dam na siam tu kha tuar na te awanga ti fam kim chu a om reng si a ti thiang hlim tu le ti thiang hlimate chu an za in mi pakhata chuak an ni si a chu wangin ani chuan an mani ho chu u naute ti azak love ka u naute hne na I hming ka hrilanga khom zinga te chuan hlasa in ka fakang che ti in tin ama a karin na ka ngatang atile a tin ente u
keile pathian mi pek no pangte hi atile peka ti chuan no pangte hi ti sa le thi sen changte an ni hloma wangin ama ngei po in chung bok chu achang ve ta a thina in thina thu nei tu chu dia bula ani ati boral theina tur le thi hlau wanga dam chunga boya zong zong te chu achan chwa theina turin atan pui thin te chu van tir ko te an ni hau si lova abrahama thla te an ni atan pui jok thin chu chuti chuan mi te tan sual thu pa choina siam sak turin pathian lam thila te chuan pui thiam lalber mi laina theile rin om tak ani theinan engkima a u nau te angalo om chu atana tul reng ani ama nge chuan thlem na tokin alo tuar to awangin thlem na tok te chu atan pui thei ani bung thum na mosia aya ro pui iswa chuti chuan u nau thiang hlim van ko na chang ve te u kan thuri na tir ko le pui thiam lalber iswa chungai tuar u pathian chung te zong zong zinga mosia arin om ang bok khan ani churuat tu laka chuan arin omani chung ko pui pa chu a chung te ai nan choi moi jok ang ngein ani chu mosia ain ro pui le zual na mutla karuat ani to si a chung tin hian pui pa tu emotal an nei thau si a engkim pui pa ero chu pathian ani tin chu me hnu a thula soi tur te hriat tirnan mosia chu pathian chung te zong zong zinga rong bol tu a zong arin om nge ya Krista ero chu pathian chung te chunga fapa a arin omani a chung te chu keima ni kan ni a top thlengin kan huaina le kan be sei chuan na hi nget taka kan von tlat phot chuan pathian mi te ta na cholna chuti chuan tharau thiang hlim soi ang bokin vo in hiana o in hriat chuan thalera thlem na nia an ti vuilai ang khan in thinlung ti khau su chuta chuan in thla tu te chuan mi fe in mi thlema kumsom ni chunga ka thil ti te chu an hmu a chuti chuan chu mi chuan ho chunga chuan kalung ni lova an thinlungin an ngai sual fo thina ka kong te po an hrelo ka ti a ka thin ura ka chicham ang khan ka cholna chuan an lut lowang ti in u nau te u fim khur ro u chuti lo chuan pathian nung chu ban san turin inzinga tu chunga po rin lo na thinlung sual alo om da ange vo in an ti chung hian ni tinin in fui ton jok ro u chuti lo chuan inzinga mi tu po hi sual bum na ati khavin in om da ange Krista chang tu te kan lo ni ta si a kan rin chan tran tir na kha a top thlenga nget taka kan von tlat phot chuan vo in hian a o in hriat chuan an ti vuilai ang khan in thinlung ti khau su an ti chung zong hian ani le tu te nge ni hrireng si ati vui kha ai kupta ramatanga mosia hruaya chuak zong ai kupta ramatanga mosia hruaya chuak zong zong kha an ni lovem ni tin tu te chunga nge ni kumsom le chunga alung ni lo ka ti swal tu an ruang thalera tuta te chunga khan ani lovem ni tin thu oi lo te hne na chau lo chuan tu hne na nge a cholna alut lo tura chechama atiam ni chuti chuan rin lo na awangin an lut thei ta lo ti kan hria ani bungli na chu wangin I hla wang u chuti lo chuan a cholna alu na thutia mala om reng si in zinga tu po tling lo angin in lo om mial da ange an hne na hril ani ang bok khan chanchin tha kan hne na hril ani nge si a nima sela an thungai thlak chuan an mani ati sot si lo ngai thatu tak tak te nen rin na azomin an om lo awangin keini ring to te hi chu cholna a chuan kan lut mek ani hi ka thin ura ka checham ang khan ka cholna a chuan an lut lawang ati ang khan leilung pian terata hna te chu tho zo ani to na a khoi I hmuna emoni sari ni thu hetiang hian asoyasin tin ni sari ni a chuan pathian chuan a hna tho zong zong a chol san ta a ti in tin he hmuna hian ka cholna a chuan an lut lawang ati le a chuti chuan then khat chu mi cholna a chuan an la lu tur thu ala oma wang le mana chanchi thashril dong tu te chu oi lo wanga an lu tak lo awangin rei tak nu khan davida a chuan vo in hian ti in ni engemaw arwat nun le ani vo in hian a o in hriat chuan in thinlung te khau su tia a hma aka soi ang khan zosua chuan an ni ho chu a chol tir to si zongin chu mi hnuah chuan ni dang thu chu a soi lowang chuti chuan
pathian mi te tan chuan chulhni a chulhna ala ta fawa a chulhna alut to achu pathianin ama hna tho te a chulh san ang khan chumi po chuan a hna tho te chu a chulh san ve ta a chuti chuan tuma chumi oi lo en tirna anga oma an tluk lo nan chu chulhna alut tur chuan thahnemi nga yang u pathian thu hi anunga thila ti theya khandai hriam ton eng ang ai po ina hriama nun na le tharau ru tua le thling phel sang khopi hialin a chhun theya thin lunga ngai tua le tumte hi a hre ngal thei ani thil siam ama mit mu alang lo reng reng a om lo kan chanchin kan thlen na tura mit mu a chuan engkim saruak le in hong sa in a om jok ani isua puithiam lal ber ro pui tak ti chuan vana te kal tlang to puithiam lal ber ro pui tak isua pathian fapa chu kan neya wangin kan thurin hi ipom tlatang o puithiam lal ber kan chak lo na te min hriat pui thei lo nei kan ne si lo keima ni anga kong tin reng a thlem na tok to sual ero chu sual lo nei kan ni zo ke chuti chuan za ngai na kan hmu thei na tur le pui kan ngai huna tran pui na khongai na kan hmu thei na turin khongai na lal thut pha chu huai takin i hnayang u bunga na puithiam lal ber piang sualte awanga thil pek le in thoina te an hlan kop theina tura mihring zinga milak hrana lo omin mihring zinga mi lak hrana lo omin pathian lam thila te chuan mihring te tan ruat an ni si thin chung te chuan engma hrelo te le kongbo te chunga zai an do thei thin ani an mani ngei po chaklo na hual vela an om ve boka wangin tin chumi awang chuan mi te tan an hlan sak angin an mani tan ngei po sualte awangin hlan ve lo thei an ni lo tin tu man chu mi choi moi na chu mani anin bel ngai lo arona anga pathian ko an ni si lo chuan chutiang bokin krista po chu puithiam lal bera siam turin mani a in tiro pui love nang zong ka fapa ini e voin hian ka hringa che tia a hne na soitu khan a tiro pui te zo ka ni nang zong melki sedeka omdan anga chatua na puithiam ini e ti a mun danga a soi ang bok khan ani chuan ati saput lai nia te khan thi na laka ama chandam theitu hne na chuan na sataka aule mitui te chungin tong trai na tele dil na te alana ati dek thina wangin ngai thlakina omboka fapa me upo ni ma sela athil tuara te chuan thu oi azirta ani ti chuan ti that fam ki malo omin athu oi zong zong te tan chatua na chandam na bul pui alo ni ta melki sedeka omdan anga puithiam lal bera pathianin avoa tluk na laka fim khurtur chumi chanchina chuan thu tam tak sei tur kan neya hrilfia po aharsa in bengalo chheta ka wangin a hun ngai tu azongin zirtir tu ni to hial om in ni na a pathian thu bulber a obi te chu zirtir in ngai le ta a chorum ni lova hnutte langai mi ang in lo ni tak hi nuteringa piang chuan felna thuwa hian hriatna an nei si lo no sen an ni awangin chorumero chu puitling te tan ani chung te chuan an man fo awangin chia le thafia turin an hriat theina te chu an soi zoi to ti hian he prai te hne na le khathon bung khata tanga bunga kan lo chiar zo le ta a kan thu chiar telal pan mal min som sak theu ro se amen